Lalpa hruaina ropui tak mai Kohhran hovin kan lo dawng leh ta a, Pathian chibai kan buk chatu kan inkhawm Pathian zang leh hnuaiah Lalpan hun tha deuh mai min lo siam sak leh ta a. Lalpa Isua kan zingah ropui ber rawh se. Amen. Vawiin chawhnu kan inkhawm te, kan rawngbawl tu tur te, fakna hla sa tur te leh Vawinia Pathian awmpui hnuaia hun te kan hman theih tur tana Pastor Lalhmingchhuanga kan chawai aiawh a, Pathian hnena hman a min tihsak turin ka lo sawm a chu. Pathian fai leh hun u. Hallelujah Chhandamtu ka Pathian leh chhun leh tui te Vawinia lama hun tha hun lo awm tak min pe a, hei Lalpa kum 25 zet mai i malsawmna tam tak te nen hun kan han hmang thei a, i mi hruaina hi ni hnenah lawmthu kan han sawi e. Hallelujah Amen te hei Lalpa nilai zat Pathan program kan tan tawh a. Aw, vawiin thlengin nangmah min awmpui a hlim takin hun kan hmang zel a, kan program pawh hman apiang Lalpa thlarau hi malsawm in ka hria. Hallelujah Amen i hnenah lawmthu kan han sawi e. Aw Hallelujah in ei pawh i che hmuah tawh Lalpa. Aw tih tawh van Lalrema thuchah puang chhuak turin Maichama serhran in a awm mek e. Lalpa a ni pawh a taksa a chak tawk lo va. Aw Hallelujah Amen he kohhran Tuainah hian Lalpa a theihna zawng zawng leh a hei chen min hruaitu a ni. Vawinia hian Lalpa i thuchah puang chhuak turin a man thlarah in i hmanrua ta ti thianghlim thar ang che. Aw fa hmasa tur i hnenah ka rawn hlan e. He kha Hallelujah Amen Hallelujah kan hmangai teh tum che. Aw Hallelujah Lalpa heng hun 25 chhung khan Aw Lalpa, mihring lam ngaihtuahna te chuan beidawng rum rumin thlaphang takin mittui nen hun kan hmang thin a. Nimahsela chuti hunah chuan Lalpa nangmah thlarauin min awmpui thin a, aw harsatna ruamah khan Lalpa i hming kan chawi mawi thin a ni. Hei ha, Hallelujah, min kaihruaitu Lalpa Jesuh Hey, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hey ha, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, amen. Amen. Ka ngai em che, aw ka lal nun che. Hallelujah, hallelujah, amen Lalpa. Min hruai turin Lalpa nang lo chu duh dang kan nei lo ve. Aw hallelujah, amen Lalpa i malsawmna kan rawn tam tak a hnenah lawmthu kan han sawi tak meuh meuh va. Tuni chuan Lalpa hei ka hei tun hun chauh hi kan duh tawh lo ve. Kan hma la hun lo kal leh zel tur he kohhran i hmangaih te kohhran hi Lalpa khawngaih takin aw Hallelujah men nangmah ni he hlim zel a i ram lo thlen hma lo chuan Lalpa hlim tak leh phur tak leh thatho tak a i rawngbawl zel thei turin Lalpa kan kawng nangmah tih hruai zel ang che chhan a tur Lalpa Jesu hnenah khawngaih malsawmna i hming thianghlimin ka dil a che. Amen. Amna hla sa turin tunah nula thintiri chuan rinna hian a tha a ni. Lalpa Isua ropuina, Aw Hallelujah, Lalpa ropuina tih hla ka lo sa e. Aw Hallelujah, Lalpa ropui ber, a fakna thil tin a fawn che. Tiri Lalpan ka tha tak pe se, a ropui a duh tan Lalpan hmang zel rawh se. Bawltu kan lo sawm nghal mai eng a, kan rawn bawltu tur Tirhkoh Vanlalrema a inbuatsaihna zawng zawng a pawh han ho tan a thei Lalpan mal min sawm sak rawh se. Isua hmingin lo sawm ang u. Lalpa i sawm dun rawh se. Hei, rin lo deuh mai buain chawhnu hun kan han chang ve leh khawp mai a. Senior Upa Ke Zoramthanga hun tur a tih kha a ni a. Lo kal hi a tum khawp mai a, chak pawh chak a helaiah hian Mizoram UPC kan intih hmain Ama hovin Pastor 12 kha a lak khat. Mizoram UPC he a rawn bawl tur hian lak kharna hmun te lo ni a. Tichuan helai lo kal hi a chak a Rabung lam pawhin an sawm a. Rabung khian an bial inkhawmpui vawi 25 na an ti a, bial inkhawmpui silver jubilee an ti a. An sawm na khan helama lo kal kha a rilru chuan a duh zawk a. Rinnia pawh ka dam hram chuan ka rawn kal anga la ti fan fan a, mahsela a thei ta mang lo va, pawi hle in thei ve hian a ngaihawm ka ti a. Tichuan hei hotute duhsakna kan chang a, a ni lo thei tak lovah chuan A insik khawp mai a, hei kan pastor te an zau hle in kan hria a, an ni ho karah keina ka ti ban sawi ve ringawt tur hi a zam ang te pawn kan hria a, ka bialtu pastor lo ni tawh te, kal thei te an chungah hian kan lawm hle mai a, Pu Zau erawh chuan a kal thei lo va, pawi hle mai a. Pu Zaua hi a ngaihawm loh ang ai hian a ngaihawm ro a, ngaihawm lo deuh hian a ngaihawm ru deuh mai hi ni mai a. Pastor Khan leh Sa chuan Zau Kung Fu a ti thin a, a in ngam a. Khawzawl lamah chuan Saddam-a an ti hlawm a, an bial tu pastor lo leh tawh te hi an theu deuh lo khawp mai. A hmu mawi khan a no a in ni a ti bawk a. Ka ti ang te kha nia. Pu Zaua hi Saddam-a thin a ni awm e. Khawzawlah kan buai lai vel khan pastor quarter kha luah si a, chu buai te khan tum ve deuh thin a ni mai thei leh a ni. A ni kut bun nen khanin in chho rap thin awm tak hi a chho kha vel a ni. Shillong-ah District North Mizoram District Hall phena East District in an tum tum khan Shillong-ah Principal a ni a, General Conference rel tur kha a ni a. A hma deuh lawkah khan Pastor H. Hmingliana hi a thu a. Pu Rintea hi kan piang a, hemi u hi nia. Ani khan District thar dina tul zia vel kha a sawi a, Pu Zau khan lai thei ta lo. Chhuak i te si, i thi mai mai ni zek mai a ru vel. Ka tiang vel kha a nia. Ka tiang kha a tawng dan te kha a ni thin a nia. Pu Zau hi. Tawngriat lo zah Pathian hmangaihna hian a thinlung hi a hneh khawp in ka hria a. Tawngriat lo zai fuh a an ngam tak tak chuan Mutei thu lam hian hian lam a chhuat a hian a thu lo chauh hian ka tir khan ka thin kha a nia. Hei ka bial ka pastor lo nei tawh te nu ho hi chuanin Pastor hi a hmeltha ve deuh nei tawh ila tih hi an duh thusam hi ni fo tha ve eng nge maw that lo na bik em em ka khial ka ngaihtuah tuna kan pastor nei tawh te serchhip hian kan nei hriat hlawm khawp hian ka hria ve chuan hei Pu Liansanga te engte kan API lecturer an nia Mizoram UPC ah hian kan tangkai literature lamah an lo ni a. Tikhan Pu Mawia te. pawh a awmna apiang ah District Superintendent hi a ni deuh zel in kan hria a, hetiang kha a nia. Kan pastor ho hi tih an duai lo in ka hria a, tuna kan neih ngai pawh hi a ram thim vei em em mai hi a nia. New Serchhip-ah bial ram thim ropui kan nei a, China ram rawngbawlna nan khan cheng singthum a thawh hi a lang tlat mai si a, an nu hian a pa a. Lehpui lei mamawh te pawh kan nei ve tih lutuk vek mah an inti deuh ni awm tak a nia, an inhmel deuh a, mahse tih loh kha chu a duh si lo a, a lang ang kha tih loh chuan a dam si lo a. Umm, mi kha ti avanga kan inthen a nih pawn Lalpan a ai tha min pe leh em mai a nia, ai tha pek leh huamin singthum hla thawk a. Ropui thin hle a kan tluk lo nasa mai a, ramthim lam rawngbawlna kawngah hian kan bial nasa takin hma min sawn tir a, a lo kal tir chuan October thla piang a nia, October thla piang in hmeltha duh an tia, a hmeltha hi kan ti tluk lo te pawh ni mahse amah hian a insawi tha ve thei khawp mai thung a. A mipui te pawh hi tha deuh a ni hi. Kan en dan hi dik lo pawh lo ni mai thei a, kan hmuh dan te inring reng reng hian thirna tlang hi a inang lo phei a, kan thirna tlang lo atanga thlir kha chuan a lo tha viau niang. Tunah hei kan han hre chiang deuh tel a, a tha zia te kan hmu deuh tel a ni. Khatiang khan bialtu pastor te pawh Kan han neih tawh te hi an buai lo hle a, an aia han han thu chhuam hi an awm lo ten kan hria a. He Pu Maiawma te an ti kha an zia te pawhin ang lo tlang khawp mai a. Pu Maiawma kha Kohhran chhungkua tawh pui em em mai hi nia awm rei thei lo va, tin han dam lo te pawh hian mi tawngtai hi a sam a. A kei mi tir pawh kan nia, kan han dam lo, eng emaw ka sik sa tih ang te chuan tawngtai ve ka beisei hran lo. Mahse lo kal hi chuan min tawngtai ve tho zel mai a, a lo em em zel mai a, khatiang mi te kha a lo ni a, a bo kan thawh pui em em mai te khatiang khan che thang thang thatna lai nei an nihna kawngah chuan hei bak hi an awm chuang lo tih tur vek mai hi pastor te pawh kan nei ka hria a. A lawm kan deuh mai ring lo si a ni. Hei kan hun tawp lam kan lo hnaih tan a, kan inbuatsaih lai boruak te khan lung a ti leng chho tan khawp mai a, hei ka lung te leng tan khawp mai a, chu hei ni zan zan inah kan zir kan zia sin thu a sawi dawn a, chu chu kan program ah chuan kan hun tawp kha a ni deuh tawh mai dawn si a, lung a leng tan hle in ka hria a ni. Umm. Bial tawh kan chhiar ange. Zawn ei Israelia lehkhabu bung 17 chang 7 atang hian kan chhiar ange. Lalpa ringtu an inchhan Lalpa ni erawh chu paih a thawl e. Tuitianga thingphun lui kama zum kai khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hnah te hlim reng si. Khawkhen kum pawisa lo rah chhuah duh chuang si lo ang hi a ni ang ti hi a ni. Chhiar duh aiin koh te thil tih inchhiar reng e. Tirhkohte thil tih hmunga chang 34 atang hian Nimahsela roreltu zingah chuan a hming ta mai el a, Farisai dan hretu mi zawng zawng zinga hming khat tak mi pakhat chu a ding a, chu mite chu chhuah tir rih tur thu a pe a. Tin, roreltute hnenah chuan, Nangni Israel mite u, he mite chunga in thil tih tum hi fimkhur rawh u. Tun hma pawh khan Heroda milian ka ni tiin a lo awm a, chu mi hnenah chuan mi tam tak zali lai an lo pakai a, ani chu tihlumin a awm ta a. A thu zawm apiang an zahin an darh ta vek a, engmah an ni tawh lo. Chumi awm hnuah chuan a hming hming ziak lai khan Galili rama mi Juda kha a lo awm leh a, a hnenah mi thenkhat a hip leh a. Nimahsela ni pawh chu a thi ta a, a thu zawm apiang te chu an zahin an darh ta vek mai a. Chuvangin. Tunah ka ti a che u, heng mite hi tawk suh una, awm mai rawh se. Heng an thil tih tum leh an thil tih hi mihring tih chhuah mai a nih chuan a boral a. Amaherawh chu Pathian tih chhuah a nih erawh chuan anmahni ti boral thei lo ang. Chuti lo chuan Pathian do in lo ni hlauh dah ang e, a ti a. Helai thu hi Upa Zoramthanga hian a sermon thin kan chhuah theih pawh ruak lai hnawh kawr vel a min an ro leh mai ang min tih laia a chhiar thin kha a ni a, lung a ti leng khawpin ka hria a. Umm khang te kha Bible chang han chhiar duh a ni a, tawngtaina kan nei ang e. Lalpa hei Bohemia Serchhip bial Silver Jubilee te hmangin tlang thang atangin helai mi lo bial tawhtu kan Pastor ho te leh Lalpa he khawtlanga kan rawn bawlpui te hmun thanga awm tawh te leh Lalpa Thenzawl bial he biala awm thin bial danga awm ta te hmun thang thanga mi te kan rawn bawltu te Lalpa helai hmun a lo kal khawmin hei hun kan hmang chho a. Kan hun hman tawh dan te ka thlir chuan Lalpa i hrilh kan hming lam. Kan duhthusam ang erawh chu Lalpa boruak te kan tawn lo ni te pawn ka hria a. Mahlo chu Lalpa i hrilh ni hei zan in hun te kan la nei a pawh i ni hun te Lalpa kan hun tawp lamah te pawh hian i khawngaihna malsawmna thlarau ang malsawmna ruahpui chu kan hnenah hian rawn chhur tir leh lang kan van duh em. I khawngaihna ka ven a che Lalpa i chhuk beidawngin min tlin tir suh la. Malsawmna i Kohhran hote zingah hian rawn thlen tir leh turin khawngaihna ka dil a che. Chuanin hei vawiin a Lalpa vawiin chawhnu hun hi ka duh a Zoram thanga Lalpa thusawi na hmun tur atana ruat nimahsela taksa ah kan loh natna te awm avangin lo kal thei lo va Lalpa ka inchhe rawh in lo mai chak lo tak mai ve bawk. Lalpa ka hotuten chu hmun ruak luah tur chuan min han ti a hei ka lo ding chhuak a ni. Aw, mai hian Lalpa i sawi thu ka chhiar te hi Lalpa i sawi nei sawi tur hi ka inbuatsaih leh Lalpa i chhe rawh tawng tak hmangin i thu tak hi puang chhuak turin i hmanna ka ngen che a. Ngaithla ten hlawmna hnu ngei theih tur atan i tanpuina ka rawn nen a ni. Engkim kan ti hming ropuina ni se Lalpa i sawi hming chung ka tir che. Amen. Hei ni zan lamah te ka rawn khawm thei tur va Organizing Secretary ten Min lo tawngtaipui tur ten min lo ti a ni tih kan hria ka lawm hle a. Ka kawng ding lam ka tawn thla thleng hian nari kum lam atang tawh khan a ngai bawk a tiang a inzuk tir fo mai a, a lo ni hawk lo mai mahni ah doctor ka chhun hun tir chu sai te ka min lo ti a, keiah tukah hian injection tur in tan pan tur te in min ti nghe nghe naktukah hian rem chuan lal chuan kar turin ka inruak hman a, han thut reng te, han din reng te leh kal te hi a nuam lo zual thin a, min kan han thu ni reng deuh kha zan lam kha ka tlin ta lo deuh hlek a, chutiang chu a ni a. Amarawh chu thil mak ve reng chu hetia din hi ka thei lo viau chung hian thu sawi a ka din hian a na hi ka hre lo thin, lai hi chu a mak hi ka ti ve khawp mai a. Pathian hian a thusawi hi chu pal a nei vek a ni. Le thu kan chhiar kha hei khua a lung khur mai a, mute chhuak duh dawn a. Hmanzanah tual chhung hrang hrang atangin mi rinna te te hun min pe a, mahni kohhran chanchin sawi turin. E, mahse kan duh khawp lo ang reng khawp mai a, chuvangin hetia hun a lo ruah takah chuan Kan hotuten sawi leh siamin an te kan organizing chairman te hi ka chuan thupui ka thlan sak ila, kan buai tut lai boruak vel lai kha han phur chho leh se min ti deuh a, chung ang chu a tir lamah khan Pu Zai a sawi tawh a, mahse kan la duh tawk chiah lo te pawh nia nga han phur ve leh te pawh a tha te pawn kan rin rualin. Hmun dang atanga lo kal te tan chuan a ngaihthlak a ninawm tum mai awm ang. Tih te ka ngaihtuah keimahni bial bul kan tan na tak mai helai Hebron kan tih lai bul kan han tan lai boruak te kha an han phur chho nel mual dawn a ni. Ngaihthlak Kohhran buaina chungchang thu han sawi hian mimal hming sawi te hi ngai chin lai hi a awm duh mai a. Tih an tan a na ang kan ti mual tho a ni ang em tih zawk ten pulpit tlangah han sawi hi a nuam chiah lo thin khawp mai a, chung hi chu a ni a. Nichinah ka Bible chang han chhiar tih pawh te thil tih bu a mi kan chhiah kan chhiar kha Pu Zoramthanga sawi thin a ka tih kha ka rilruah hian he thu hian ka hnung a ti leng a, han sawi hmasa hmasak ka ni a. Ral leh mai thei dinhmun a ding chu kan ni ve tlat mai a, hetia kan han inkhawm khatah khan miten rei an daih lovang min ti a. UPC hi 72 ah a lo keh tawh a, MPC tiin an lo invuah a, an ral leh a ni. Tunah chuan hriat tur an awm tawh lo. Tichuan 86 kumah khan Reform Church a lo chhuak leh a UPC atangin chu pawh chu rei an daih vak lo a hei. Chutiang ang te chu an ni ang tih te kha an nih chin avangin kan tihsual chuan ral leh mai thei hi kan ni ve tho mai a. Chulai chuan helai thuah hian zirtir te kha Jerusalem ah khan Isua thawh leh thu te han sawi khan, e, puithiam lal te leh roreltu te khan Isua kha thiam lo an lo chantir an lo khen ve tir a ni si a. A lo thawh leh chungchang an sawi hi chuan roreltu te hian an hlauthawng ve tlat mai chu vangin zirtirtu hi dan inah vantlang dan inah en khum a ni. Mahse vantirhkohin a va chhuah tir vek mai si a zanah khan. Tah chuanin e an hlauthawng a, a tihlum vek mai tur a ni tih hi an ngaihdan an tlat mai a ni. Zirtirte hi tihlum an duh a ni. Mahse Gamaliela hian tiang khan ka rawn chhiar ang khan a ngawi teh u. Chutiang in in thil tih tum hi ngaihtuah chiang rawh u. Heuda milian ka ni tih kha a lo awm a, me zuitu mi zali lai a nei a mahse amah a thiang ral leh mai lo awm. Eng vak a ti ngai hle lo. Chumi hnuah chuan Juda pawh a lo chhuak a, ani pawh chu a hnenah mi eng emaw zat an pakai a, ani pawh chu a thi a, a zuitute pawh an awm leh tawh lo, an ral leh mai a ni. Chuvang chuan heng zirtir ho te pawh hi tawp ti duh suh u, an chungchang hi e u tih hi tih hun te hi rel duh suh u. An thil tih tum hi Pathian tih a nih chuan In ti ral thei chung dawn lo a, a nih loh erawh chuan an ral ve leh mai ang a ti a. Chutiang ang chuan keini ho North East India atanga lo chhuak ta te pawh hi kan thil tih hi Lalpa min tihpui, Lalpa tih a nih loh chuan kan thil tum a hi kan ral leh mai dawn a, Lalpa tih a nih loh chuan kan ral dawn lo a ni tih hi he mi chang chang Hemi chang hi Tawhchhanin Pu Zoramthanga hian a sawi thin a. Tichuan kan rilruah hian hun kan tan lai pawh khan kan ti dik lo a, Lalpa hian min hruai lo a nih chuan kan ral leh mai ang tih kan rilruah hian a awm sa a ni. Mahse Lalpa'n min hruai a nih loh chuan kan ral lo ang tih hi rilruah a awm a. Tichuan bul kan han tan atang khan a mak khawp mai a, Pathian hi kan hnenah hian a awm tlat mai lai hi kan thlamuanna a ni a. Mahse chhima kan han bul tan te kha a mihring lam ka ngaihtuah chuan upa ho deuh te hi ngaihdan in ang lo kan mihring mihrinna ah chuan Inkawp leh vak lo ho te kan ni a, kan ze in ang lo deuh deuh mai te. A chang phei chuan a upa leh upa te pawh hi insual duh hial ko a, an inhnial chang te pawh hi kan nei thin a ni. Mahse ka ti chung khan Lalpa kan hnena awm avangin vawiin nia Silver Jubilee kan lo hmang thei a lawmawm hle mai, Lalpan ropui te chang rawh se. Tun khat chu kan rorel khan Upa hian tih chuan biakinn inkhawmpui ve te hi a tha em tih kan rel ve a. Kan upa lal chhawrna a rawn ding a, Aa, kei chu ka zam ang. Ngan ti te tuk tlat a. A tu te chuan zah dawn tlat si chuan i ti lo mai ang kan ti. Biakin a khan i han zawn thei vel a, han inkhawm pui kha zah dawn hian a inrem tlat mai Pu Chhawna'n kan ti ta lo a ni. Tih vel kha kan ni ve lo hman a. Tih tawh hnuah te pawh khan a za viau a inring a ni. Kan han inkhawm hlang tan tir a, a bul chu kan sawi fo tawh thin angin North East India kan hruaitu ten Pension Rule North East India pumpuia hman tur an rawn buat ta. Chu chu 92 kumah Lungleiah General Conference-ah khar a ni a, pass a ni ta a ni. Chu a chumi an an pension rule rawn siamah chuan hnathawktu an ni a, pastor te leh kohhrana an mi chhawr reng reng te kha kum 60 an lo tum chuan pension in an chhuak ang a ti nia. Mahsela zawhna a lo kal a, e dan kan nei laiah khan Term nei a inthlang ta lo nia. District hruaitute general hruaitute pawh kha kum li danah an lo inthlang thin a. Kum 60 chu chumi a nih avang chuan kum 60 mihring kumah lo tling mah sela election term kha a lak loh chuan an hmang lak loh nih chuan kum li kha an hmang zo anga tih thlang khan an pass niin kan hria a. Hei, keini chhungkua te pawh ka pa kha kum 60 lo tling ve tawh a ni a, kan district chhungah Pu Piak Kunga leh Pu Sai Hnula leh ka pa Reverend Sai Kunga te kha kum 60 lo tling an ni a. Zamrawi hi a kal ve a, chhungkhawmpuiah chuan a haw lam kha mi rawn thawh a, a rawn riak a, engtin nge rel a ka ti a. Aa, kum 60 chin pension zir a. Mahse, election term lal zawk a lan ti a, term hmang mek te chu Pu Sailuna te hi 90 kumah thlan an ni a, an term hmang zawk tur chuan Kualni-ah chhuak tur a ni a, ka pa te nen. Hei, District Pastor, District hruaitute an thlan thar reng reng khan bialtu Pastor te pawh kha ruat thar an ni ve thin a ni, thlan ni lem lovin kum li atan khan ruat thar an ni ve thin a. Chutiang a nih chuan chu kum hnih lai inbuatsaihna hun kan nei alawm. A that chu ka lo ti mai a ni. Tah chuan a han haw thla a, kan district ah chuan Pu Hrangvunga kha secretary a nih lai a ni a. Aizawl headquarter ah chuan report an han pe a, Pu Hrangvunga pawhin chutiang tur tuna ka sawi ang chiah khan report a pe a ni tih hi an sawi dan a ni a. Mahse, 92 chu chu April thla vel bawr a ni a. Mahse June, July thla a lo thleng a, kan General Superintendent Shillong ami khan chung kan pastor pathum kum 60 lo tling te chu an pension lo ti fel turin September thla an pension rawn lo ti fel turin Pu Hrangvunga kha lehkha a rawn thawn ta thut mai a. Chuta tang chuan Kohhranah hian a hma deuh deuh sial chhuk lam a ka em te kha chu sawi lovin a Kohhranah hian buaina lian zawk Mipui vantlangin a ka hriat tur chu khami atang khan a rawn tir chhuak ta a ni a. Serchhip-ah pawh chu mi kan lo hre phat chu e, Lungleia an rel ang lovin kan General Superintendent hian order a rawn chhuah a ni. Chutiang chu a dik thei lo ang tih hi kan ngaihdan a ni nghal a. Thenkhatin order a rawn chhuah hian an chhuak mai tur a ni tih ngaihdan a awm ta bawk a. Kohhran chhungkuaah ngaihdan inrem lohna, inpumkhat lohna khat atang chiah khan kan lo nei ta. a ni a. Tichuan keini Serchhip hi April thla vel a nih ka ring a, kan bialtu pastor kha Pu Rothuanga a ni a, an ni kha a khatianga pension rule te siam a lo nih hma atang khan kan pastor te zingah hian inpum khat loh na hi a lo awm sa a ni hian a lang a, Pu Sainuna hi lo ding tawh, lo nawr chhuah hrim hrim pawn hi eng emaw zat hian lo awm te pawh ni kher lang a, mahse chutia dan awm lova han nawr chhuah ringawt chu tih lo ti pawl te pawh an lo awm a. Pu Rothuanga kha Pu Rinsanga te nena inthurual inlaichin hnai lampang nihna te lo nei kha a ni a, chuvang chuan Kohhran Committee kha min kokhawm ta a. Kan ngaihdan i sawi tlang teh u hai. Keini Serchhip Kohhran Charge Board ah hian kan Kohhran buai chhan hi enge maw kan ngaihdan leh eng lamah nge kan tan tih hi hriat an duh ni ber hian ka hria a. Tah chuan kha Pu Sakin velah kan General Superintendent in order a rawn chhuah anga Pu Saihmun chhuah tir duh kha kan kohhran hruai duh ni ser chhipah chuan an lo ti reng mai a kan pastor ho khan. Tah chuan kan han sawi khawm ta a, kan pastor khan an sawi hmasa ber a, Pu Hmangaih khan an secretary nianin an sawi leh a, chumi zawh chuan kan hlim ve ta a. Kan buaina chhan chu pension rule Lungleiah pass a ni a, rel loh angin kan General Superintendent order a rawn chu atangin kan buai a ni. Hei hi chu dik lo ni ka ti ve tlat a ni ve tlat mai a na. Kohhran chan hall zingah khan a naupang ber bawk ka nia, a naupang ber chu Rosanga, tuna East District-a Superintendent hi a ni a. Tah chuan. Ka tanna lam atang kha chu Rosanga chiah kha nia chung thuma chuan Sangtea khan U Rema tanna hi dik a ni. Lungleia an pass ang hian an term zawh pension in chhuak mai se chu buaina a awm lo vang. Chumi hmain kan General Superintendent hi order a rawn chhuah atang hian kan buai a ni tih hi a tang ve tlat mai a. Heng kan Upa Leisana te, Upa Lai te ho te, a midang dang kha chuan tanna lam pang tur khan hre chuang lo va. I thil nih dan phung kha mi pension rule an pass dan leh order a rawn chhuah dan te a dik leh dik lo kha engmah na hriat ve lo vangin ngaihdan an la siam pui ve lo va. Upa leh Salan a, i sawi lo ang u, duh tawk ang u. Kha kan pastor te min sawi khan khatiang khan in sawi a, kan tirhkohin a sawiin khatiang khan a ti bawk si a, a enge dik zawk kan hre ve bawk si lo va, i duh tawk ang u a ti ta. Mahse a sawi a tul alawm an ti tlat a, chuan kan sawi zel ta a. Kha ka sawi an duhna chhan chu an lam tang lo, kan lungrual em ser chih pawh khan hi keimahni lam tang lo an lo awm em chu chuan puan tel thiang em lam tang an siam thiang em engtinge kan in tih lai hi hriat an duh vang kha a lo nih hmel a tiang chu kan bul tan dan kha a ni a. Kha ta tang khan Kohhran chhungkua ah hian Lam tang tang kha kan awm ta tlat mai a, ka inthu ka sawi chuan keimahni lam ho an lam puan deuh a, a pastor inthu a sawi chuan a pawl lam pawh ten lam puan deuh a sawi zawh khan khatiang hrim hrim khan lam ah pawh khanin kan inpum khat hlei thei ta lo meuh lo va. Pu Sai hunah lo kal pawhin kan district superintendent a ni chung khan an lo lawm tawh lo a, rawih pawh hi an tum tawh lo a ni. Mahse Sunday School Superintendent ka lo nih hlauh avang khan ka ko a, thu ka sawi tir a, sawi ṭawng ka nei. Kan hotute phei chuan vawi hi an tum tawh lo e an thani hnuah khan. Chutiang ang chuan kan lo ni chho la mai ta mai a. Tichuan 94 a lo thleng a. 93 ah khan Pu Haria kha USA atangin a rawn chhuak a, pension rule hi ka suspend a ni. Kum 60 pension turin tih hi a tlem lutuk kum 65 ni tur a ni a rawn ti leh ta si a. Kum 94 ah an term an hman zawh chiah khan Pu Saino ten an hman zawh chiah khan kum 65 a lo la tling bawk si lo va. Pu Pu Haria khan kum 65 chin an pension tur a ni a tih tak si avang khan Kha kha kan pawm leh ta si a, term a lo tawp khan inthlan a lo ngai leh ta a, district hruaitu inthlan a lo ngai leh ta a, Pu Sailuna pawh thlan theih kha a lo ni leh ta a. Sailuna pension duh lo an han ti ngawt avangin kan buai an han ti ngawt thin te hi pension na tur chance kha a la awm lo hrim hrim a, a kum kha ah khan a la over bik lo a ni. Midang te nen thuhmun vek, pastor dang te nen khan thuhmun vek an la ni a, thlan theih vek a ni a. Kan han inthlang leh ta, Pu Sailuna ka thlan thin an ni leh ta Superintendent ah. Tah chuan Secretary leh Treasurer ni mek lai Pu Rinsanga leh Pu Thangmuan kha an tla ta thung a, an aiah Secretary a Pu Thangliana, Treasurer ah Pu Vantluanga lo ding ta a. Chutah chuan chutia lo nih takah chuan khatiang tla ta te kha an ngaihtuah ta a, an chungchang Pu Satin velah lo chho va, kan District Board kan Pastor ten an ngaihtuah ta a, tla ta chungchang te kha Engtin nge hetianga inthlanna tla te hi i thin an ti a, an ar thla kher tlak tawp mai ni ti a, khawimaw bialah han indah leh chi pawh kha ni lo a, pencil a inkaltir chi pawh kha a lo ni lo a nia, kan danah khan. Mahse kan hotute khan an han rel an han rel a, pencil inkaltir mai ang an ti a, an pencil tir a, pencil benefit zawng zawng te pawh hawi pencil a an lak tur an zah zawng zawng pawisa te pawh an la vek ni tur a ni. Mahse khatiang a nih tlakah hnuah khan pension a han kal kha an lo lung dam bik lo va, tin lam tang tang awm kan nia vang khan an anmahni ho ti an lam tang te te pawh an lo lungawi lo va, kan General Superintendent ber Pu Satin Vela khan District thar dil mai tur te thu a lo rawn bawk ni awm tak hi a ni a. Thil hi keini lam tan chuan lung dam lohna tur hi hetiang kawng han sawi chuan a awm neuh neuh a. Khatiang Pu Sai hnuna te ka pa te ho pension lo ti fel mai tura Pu Satin Vela order kan district a rawn chhuah lai khan a rawn hawn lai khan Pu Pu Sai hnuna khan kan General Secretary Shillong a mi ka Pu Van Puma a phone a, engati nge hei Lungleiah khan an term hmang zo turin tih te kha kan rel si a, hetia order a rawn chhuah leh tak thut mai. Kan hotupa hian a zuk ti a, aa ka hre bik lo, hei lo kal dawn in lo zawt dawn nia, aa chura chuan tur lama mi pu sawi vel te chu kum sawmruk chuang te an ni ve tho a, pension turin i engmah kan thawn ve bawk si lo va, a ngaihna pawh hre lo ve, a lo ti bawk si a. Khatiang te kan han hriat phei kha chuan kan district a pu sai hmun a hi ngaw chhuah tur hrim hrim mai a lian hle niin a chiang lo thei lo tlat mai. Tin, Pu Vantluanga sawi, Pu Vantluanga Lunglei a ka kawt a, an district pastor ka Pu Chalchhunga a ni. Pu Chalchhunga chuan, He keini chu Pu Sakin Vela chu kan ngam a, a lo kalin a lo kalin ti hian kan lo ti a. North Mizoram chu nangmah tih buai vek a awm. Pension rule kan pass ang lovin eh order i rawn chhuak kha khan a tih buai a ni a ti a, kan lo ti a. Pu Vela chuan Rinsanga te min nawr nasa em a lo a ti a ti tlat a ni chu. Han ngaihtuah vang vang ila kan district chhunga Pu Saihnuna thawhpui a hnuai a mite khan nawr chhuah in lo chak em em a ni tih hi a chiang a. Dan ang taka chhuak ni che chu tan na duh hi a awm lo reng reng a Pu Saihnuna hi. A pension hun lo thleng in pension duh lo ni se chuan a sual mange aw te pawh a tih hmel a. Mahse a pension na tur chance kha a la awm bik lo reng reng a. Khatiang kha a nih hun a ni. Khatiang a ni chunga rorel ang pawh ni lova inrawh chhuah tum ang chi te thawm an an han hriat te khan rilru hi a na duh khawp mai a, amah Pu Sainuna hi a mi hlim ri hlimna ah zuk tanna em em tur kan nei lo. Mahse kan duh ber chu rorelna hi dik rawh se kohhranah chuan tute emaw lam tute emaw tanna leh tute emaw hlauhthlakna rilru hi awm lo rawh se tih hi mi tam takin kan duh dan a ni a. Chu chu rorelna dik niin kan hriat loh avangin kan lung hi a dam thei lo va. Tichuan, East District an han dil ta a, a General Suaitute berin dil tur an tih a ni ang a nih avang khan a kal zel a kal zel a, dan ang chiah lo te pawhin an chhuahsan tur District Board huan la ang tih te pawh kha awm ta mang lo khan E, lung eh, Shillong-ah khan pass a ni ta a, Shillong-a pass a nih tum khan Pu Pilchunga khan he hian district thar hi a hming dawn tih a ala ni lo a ni. A a huam chhung tura mipuite ngaihdan kan la ang an ti a, mipui ngaihdan an lak chu laisen hawl kar zawng min ko khawm a, ngaihdan an la tan kha kha mipui ngaihdan la la. North East India danah kha chuan mipui kha Kohhran mipui lo ni lo nen license nei zawng kha mipui kan lo nih hmel. A ram then chu mi mipui ngaihdan lak a nen tia pa an tih khan license nei zawng Lunglei ah ka hre si e Thingsul ah min ko khawm a. Tichuan Thingsul ah la vote an lak dawn te khan dar sawm ah vote lak tur tih kha a ni a. Mahse Aizawl atanga zing lo kal tum te khan awm avangin keimahni ho tirhkoh thenkhat te zing dar se vote lak tur a han ti leh thut mai a. Ka tiang vel hrim hrim khan tia tin hei Mamua kan la kan lu chhang chiah hi tuna pastor a thawk huan khuan pastor in a awm a, ani te kha ram thimah a thawh avang khan Rabung khua ni si East District chunga mi ni si kha vote neih tir te an phal lo va, an chhuah tir a, ram thim a thawk a nih avangin khatiang ang deuh khat kha mi ṭum te khan kan lung lam lo khawp mai a, vote te kha chher nawn te pu dama te khan an dil hial a mahse an phal ta lo a ni. Khatiang ang neuh neuh khan thil a awm a, chuvang chuan East District a lo ding ta a, keini chu Aizawl chhak lam pang chin East District huam chhung a ni kan lo ni a, Mahse, mimah ilang Inthlanna tla lungawi lova district dintute han zui te leh a din dan zawng zawng te kan ngaihtuah leh kan general hruaitute rorel dan te kan ngaihtuah hian kan lung a dam thei lo va, East District ah hian kan awm duh lo va. Tichuan, May ni 15, 1994 ah khan inkhawm han 90 ni 14 zanah inkhawm han kan rel a. Chaw Pu Laisangin a sawn kan kal khawm kan leng khawm thin a, rawngbawltu kan nei a, Puarpui khua nula Thanpui rawn a bawl a tah chuan chulai sawn kan leng khawm thin a, tah chuan kan sawi khawm thin a, zan khat chu nu Sawmi hei rawn hmu Simon Sawmi hian a kan inkhawm han vat hi a tha ang, heti chuan a dik dawn lo. Serchhip kan inkhawm han chuan hmun hranga mite pawn kan inkhawm han hian lo phiang a tichuan an huaisen ve phah ang a, a tha ang tih hi a sawi a, kan tih tir dun a. Chu chu kei pawh ka ngaihdan chiah kha a lo ni a, tichuan veng hlui ho Aizawl veng hlui kha May ni riatah khan unau pal biak hi hotel kha tir tawh a ni tawh em lo hre lo ka ngaihdan. An lo inkhawm hrang tawh a, ani khan a chhungte leh kha te a rawn thawn a, a inkhawm hran hi a tha a ni tih lampang kha a rawn sawi ni tur a ni, chung te chu kan han hria a, hmanhmawh takin inkhawm hran hi kan rel ve ta a, kan tih vat lo chuan kan mipui kan mi leh sa duh te hi hmin zel an. A tha lo ang. Chuvangin, ke pen vat hi a ngai ni tiin Serchhip-ah hian May ni 15, 1994 ah inkhawm han kan han rel ta a. Tichuan lehkha kan chhiat a, Aizawl East District a awm duh lova North Mizoram la zawm zawk duh te vawiinah hian upa ke leh sang a inah kan inkhawm hman dawn a ni tiin lehkha kan pe ta a. Tichuan kan han inkhawm hman ta a, khami chungah khan kei hi a hnuah kan la hre leh dawn tih ngaihtuah hian engmah chhinchhiahna chang hi ka lo hre lo va. Khata inkhawm hman kha member siarin 300 vel kan lo ni a, a hnu deuhah hian Kohhran upa bial te kan han siam ve neuh neuh a, chungah chuan Chhungkua 64 vel kan lo ni a, he lai biak inpui mi leh helai dinthar a mi kal khawm te kan nia dinthar atanga chhuak. Khatiang khan keini chhuah dan ramah hi chuan khuangtuak fung pakhat pawh chu lovin engmah hi pui lovin hian tehkhin thu a sawi thin a. Mo mi pakhat mi inchhungah a mo a. A mona te chhungkua chuan an enkawl tha lo em em mai a, lungawi lo va chhuah a duh ta a. I chhuah chuan engmah i chhuahpui lo vang an ti a, i thawmhnaw hak lai nen lam pawh hi i chhuahpui thei lo vang an ti a. Mahse a nin em avangin chung pawh chu pawi ti lovin a chhuak ang hi kan dinhmun ni berin ka hria. Inhak lai pawh i chhuahpui thei lo vang pawh min ti se. Kan kham lutuk hi a pawi lo kan tia kan pe duh hial in ka ring a ni keini chhuah dan chu kha rorelna dik lo leh a eng emaw a min lo hnu ka kha a kham hi kan kham em em mai a, zan khat phei chu kan bialtu pastor pu Rokuanga khan pulpit ah hian dawt chiang deuh mai hi chu ka ti rin khawp mai a, Saiha kan va kal a ni 93 kum khan Saiha ah khan. Pension rul kha a i che leh tur a ni tih kha kan district khan agenda kan nei a, tah chuan kan va kal a. Serchhip hovin district then an rawn dil pawh North Mizoram a kan hruaitu Pu Sahim te an hmu bo zel a tih kha an rawn sawi a ni. Pu Thangliana'n a intiang a ni hlein e. Serchhip ho rawn dil dan kha dil dan dik a ni lo va, bial khatin a khatia dil chi a ni lo va. Tin, District Board ah dil tur a ni lo reng reng, a dilna tur Executive ang e nih dil tur a ni a. Chumi avang chuan kan phalh lo a nih kha a ti a. An hre ve reng chung khan kan han haw ta a, Rual Khuanga khan thu a sawi kha. Serchhip bialin a district then kan dil, kan agenda te pawh an lo bu awm zel a, an ti lui tan duh kha. He tiang vel hian ka thu a ring deuh nen a han melh a mi en duh der mai si lo a. Khatiang vel khan Mipui hmaah dawt pawh pawi ni lo khan lam tang ngah tum khan nasa taki an bei te kan han hmuh te khan e keini chuan dawt kan sawi ve daih thiam lo. Tin, kan haw ve tur pawh a ni lo a ni. Kan dinna hi thu dikah kan ding a nih chuan Pathian kan lamah chang anga Lalpan min awmpui ang tih hi kan ring tlat mai. An chan mipui ah an tum dan, an peih dan kawng hrang hrang te kan han chhut khan Lalpa duhzawng ni thei hian an hre lo va, tichuan hetiang hian bul kan han tan ta a. Amaherawh chu Pathian hian thil tum hian mai hi a lo nei ni hian kan hria chu chu kan ngaihtuah phak lo a ni. UPC hi thuthlung, Pathian thuthlung dik tak hretu, chhandamna dik tak hriltu kan ni kan tia, a dang chhandamna kawng dik sawitu hi kohhran dang awmin kan hre lo va, kan hmangaih a ni a ti tlat chuan kohhran hi a phel hi kan hlau a, Kan tawngtai a, chawhmei te pawhin kan tawngtai a, nasa takin kan bei thin a ni. Kei phei chuan chaw lama kan inchen hma a, thu ka sawi a, lungngai suh kan phel lo ang. Pathian kohhran kan ni a, ni ke ke ang lek chu kan ni lo, kan ti ve pawh a ni. Mahse lo ni hmang lo mai a. Kohhranah hian he Pentecost kohhran North East India UPC hi Lalpa hian Heta tang hian min lak han hi a lo tum ve hrim hrim a niang a tih ngaihtuah loh theih loh tur hian thil hi a kal a. Thil an kal an kal a ti khan Non Mizoram kha kan zuk zawm tang tang kha kan tum a, mahse kan zawm thei chuang lo a. Rei lo te ah kan an district board khan ram an han rel a, min han pastor zawng zawng te kan neih ve chung te kha lak thlak vek an han rel ta. Chumi hma chuan keini Serchhip bial kha pastor neih pawh theih loin a chhuak ho khan Zohming Thanzama, Pastor Zohming Thanzama kha Lungdar pastor a ni a, ani khan min min hmui ta a ni Serchhip hi. A lo chhuk a, e hei pastor te lak thlak tur ten ti sia engtin nge ni dawn kan lo ti a. Ani chuan e mipui kan huai tawh a, nih nih kan nihpui ang chu kan a ti a, kan thlamuan pui ve em em a ni. Mihringah khan pastor ah te khan kan lo innghat ve em em mai. Pastor nei lo a han awm te kha a awm hi kan lo ti a nia. A tirhkoh kan awm chhun a pawh chu a license kan paisa anga tunge baptisma chantir ang chu an ti fo mai bawk si a. Khang lai karah pastor awptu neih ve loh te kha a hlauh em mai. Pastor nu min than zam kha tia min han tawngkhum te kha kan lawm em em a, kan thlam dawn a ni. Mahse, Aizawl an zuk kal a rei lo hle a, chhuk kha a lo hmu ve leh ta mai si. Min lo kalsan leh ta. Khata kan nawn Mizoram District Board ro leh te pawh khan keini hi min ham chiah an duh hlim hlim vang te pawh a ni chuang lo mai thei a ni. Thu lamah khan kan lam tang keimahni ang rilru pu North East India ro lehna tha ni lova duh lo kha eng emaw zat nawn Mizoram chhungah khan an awm ve tho chung khan Pu Pi chu a kha General Superintendent a lo ni a, an district ah Pu Thangliana Superintendent a lo ni a, ngaihdan dang an lo nei a, eh tihianin eh Pastor te la tha vek ila, tichuan East District te chu ramri te kha Tuichang ah kan rin a, East te chu kan ti rawn mai dawn lo te pawh an lo ti diau mai, mahse chu chu kan zuk thei lo va, khatia kan North Mizoram kan zuk belh ve ber mai. Nu leh pa kan ngaih ten kan pastor nei ve chhun te lak thlak an han tum phei kha chuan kan mam hi a ang ve khawp mai a nei pawh Pathian hnenah ka tawngtai a hemi tumah khan ka mittui tla zawih zawih a ni. Ka tawngtai lah chuan ti hian ka ti a, Lalpa, thu dik hi nang chuan i tum ding thin a, mahse thu dik tantu an awm loh chuan engtin nge i phun din chuan a? Tunah hian kan pastor neih ve chhun te min lak thlak sak an tum si a. Pastor kan neih loh chuan mipui hian sa hmang a, thu dik tantu hi kan awm lo vang a, thu dik hi a ding thei lo vang tih ka va hlau em? Tiin lungchhe van kai ka ti ka tap a ni. Pathian hnenah ka dil a. Tah chuan chhanna ka hnenah lo kal hma chu Baal hma chu thi ngai lo ka tan mi sang sarih ka la nei a ni tih hi Lalpa i sawi min en bawk si. E a ni maw Lalpa? ka ti nghal a. Chuti a nih chuan kei pawh i rawn haw tur hian min ko a nih chuan ka pen chhuak thei ang ka ti zui nghal nghe nghe. Tiang chuan. Lalpa hian thil tum chu chung kan sawi duhna chhan chu he Mizoram UPC Lalpan min North East India atanga min han lak la chhuak hian thil tum hi a lo nei a, chu chu kan zuk leh phak lo a. Zawmpui te kan nei lo chuan kan ral leh mai ang a tih te kan ngaihtuah. Pastor te kan nei lo chuan kan zam a, kan ral leh mai ang a tih te pawh kan ngaihtuah a ni. Mahse kan inhah ve na tur ang zawng zawng kha Lalpa hi min pek sak zel a. Keini bial te pawh Pastor zawng min than zam ah khan kan lo innghat ve em em a mahse Lalpan min pe sak. Kan inngahna ber North Mizoram kan District Board pawhin Pastor te min lakthlak sak vek an tum a, min phatsan ang hian kan zuk hiam. Chutah chuan Lalpa hian enge lo tum kan tih chuan amah chauh innghat turin min lo tum a ni. Lalpa Isua min fakin awm rawh se. Mihring a innghat turin Lalpan min ti lova, he ram ah hian Lalpan a thil tih theihna zawk, ama thil tih theihna zawk innghat a, amah chu rinchhan a, amah chauh a innghat a, ke pen turin Lalpa hi min lo ko reng mai tih kan hre phak lo a, mahse a lo ni tlat si a ni. Chuvang chuan i thil ka han chhiar duh ang a, Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa nih chu lui kianga thingphun a tih Jeremia ziak ang khan North East India ah khan Mizo Pentecost kohhranah hian kan lo lian ve tawh khawp mai a, member 7000 vel kan nia kan buai lai vel boruak ah khan keini North Mizoram kha member 40 vel kan nia. Kan lian khawp mai district kha district pakhat kha district pasarih district dang paruk ai khan member kan ngah zawk kha a ni a kan district kha tah chuan a mak khawp mai a kan North East India ah khan kan rawn bawltu te zingah khan Pathian thil tih theihna thlarau thianghlim hnathawh keimahni duh baka mihring ina kan tih ve reng ni lo thlarau ina min han chet tir ang chi, Pathian thil tih theihna ang chi lo ngaisang tawh lo, lo hmusit rilru hi kan rawn bawl tute zing hian an awm teuh tawh ni awm hian ngaihtuah theih hian thil a awm tlat mai a ni. Kan ropui ve tawhna te kan chhuang a, a mi mi enge? Mithiam kan lo kan lo nei ve ngah tawh te pawh kan chhuang a, sawmkua pahnih kumah nge Lungdara PYD khawmpui kan han nei phei kha chuan mihring lah Pathian lam kan hmachhuan lo reng reng a, nasa takin kan district kan district president Purin te khan kal tur khan mi a kar a. Tichuan, Lungdarah kan han nei a, Ngurthang vel te han zai tir a, keini bial hruaitu ho kha mawmbati te min chhit tir a, aa tiang khanin kan bei nasa mai a, Lungdarah khan mual mualkhawmna kan han nei a, Pastor unau pala chhuai mawi sai lo MA kha e rawn bawl turin a han ti ngat mai tar mit dum te an bun a, ropui khawp mai dawhkan an chung a tui tui an bun te kha dah har har mai. Khami chungah te khan Pathian thil tih theihna lampang hi ka hma kan hma chhuan lo e. E khai lung darah khian debate na a awm a tichuanin UPC ten hmuhsitna nasa tak mai kan tawk a. Chu chu mithiam kan tam ve tawhna te a kan ropuina lampang hian i han rik rak leh mi kan tih hi ni ber mai. I tawngtai ang u khai khi khi hmunah khian Lalpa thil tih theihna in Lalpa thil tih theihna hmachhuan in khi rah tlangah khian khawngpui han nei teh ang u. A keimahni hian Lalpa thil tih theihna lo lang chhuak awh se tih lampang kha kan rilru lo hle. Keimahni hna ropui vehna lampang han saw a kan zau vau vang vau zam lampang kha kan rilru kha ni dawn lian hi kan inti tawh tlat mai. Chuvang chuan Lalpa lampang kan lo hmachhuan tawh hauh lo mai tih Lalpa hian min put tlang vek mai a. Chuvang chuan amah chauh hmachhuan a amah rinchhan a ke pen leh turin he Mizoram UPC hian kan inngahchhan ve tur ni awm a lang. Mihring lam pawha kan inhah ve na zawng zawng Lalpa'n min min pheh thlak sak a, amah chaw in kan tura min han ko chhuak hi a va ropui em, Lalpa Isuan hming fakin awm rawh se. A mak ka tih chu sawmkua parukah thlarau thianghlim baptisma hi ka chang a, tichuan hei kan kal chho ve vek vek a, sawmkua pakhatah license te min tih tir a, sawmkua pakhat kumah hnathawk license te kan nei thei a, tah chuan thlarau lam thilah hian Hmasawn lehna tur chuang hi ka hre lo reng reng a rawn bawl a kawngah hian. Mahse Mizoram UPC hetia Lalpan min han hruai takah khan ka nun hi Lalpa hian min han sawk ta ni thlarau. Sawk ngai nun tlawm nei tur hian ka mihring na hi lo sawk ral hi a lo la ngai em em mai hi a lo ni a. Hna lamah kha chuan insawk ralna tur reng reng hi a lo awm lo a ni ang chu. Mizoram UPC ka han tih takah khan lung te hi a ngai a ngai ta a, tlawmralna ram khan Lalpa thil tih theihna hmachhuan tak tak tur chuan kan mihring ram hi lo sawk ral hi a lo ngai te lo ni a. Tiang chu Lalpa hian min han hruaina ram te a lo ni ta a. Khami 94 kumah district an then dawn tuma Shillong-a khawmpui kan zuk neih te khan ni inrinni zanah an USA atanga lo kal TF Daniel khan thu a sawi a, Thlarau lam hla hi lo thleng dawn a ka tih hleih theih lo a ni. Tah chuan kan rawngbawltute hian engemaw zat hian Lalpa thil tih theihna thlarau thianghlim chenna lam pang kan tih keimahni duhdan piah lama lo thawk thin a ni. Hmuhsitna hi a awm ni hian hriatna hi ka nei tlat mai Pathian min hriat tir ni ah hian ka ngai ve tlat mai a. Tah chuan sawn eng kawngka bulah sawn ka thu a. Lalpa min chul tir rawh ka va chul ange ka ti ringawt mai ni chu. A chhan chu khang chulna ram te kha hmeichhe tih tawk mai nei a hmuhna te hi a awm tlat mai. Nu ho tawm te te mawl te te tih tawk chauh a ngaihna te kha a lo awm tawh tlat mai ni ka ti a. Lalpa min chul tir rawh ka va chul ange ka ti. Kei a hmingin a ti rawh te kan lo ni ve a, keini kan chul chuan a hmuhsit lo deuh ang tih hi ngaihtuahna keimah hian a awm ve a ni. Ka va kal ta a tichuan lampual ka thlen chiah chuan hian tulna keimah a lo thleng ta a, ka kut hi thingin a tawng hian lovin a sir tak takin ka va rak kual ta a, an hmuhsit hi ka hmuhsit lo zia va lan tir duhna kha a awm a ni. Chu chu Pentecost kohhran thlarau kohhranah khan ka tiam tih te kha a lo ngai tlat tawh mai ni chu mawle a va mak em. Chuvang chuan Lalpa hian Ama thil tih theihna hmuhsit lo va, amah chhuang, amah rinchhan a, ama thil tih theihna hmanga rawn bawl leh tur hian lo kohhran hi min lo ding thar leh lo duh hi lo nih reng thung a le. A va ropui leh lul e. Tichuan Lalpan min han hruai ta a, tiang hian kan lo awm ta a. Tichuan chu chu vawiinah hian kan thinlungah hei kum 25 kan lo kal leh ta, Lalpan min hruai chhuahna ram min nih tir a tum vek mai a kha kan lo ram chhiah leh dup hlek tawh in tih te pawh ngaihtuah tham a lo tum ta vawiin hian. Amaherawhchu Thlarau Thianghlimin min han hruai a, kan han kal zel lah hian hlauhthawn hi ka nei ve thin a, kan khawmpui lian ka han kal chang te hian Kan tih lutuk chang hi awm em aw tih lai hi ka ngaihtuah thin a ni. Lalpa in a min tih tir tak mai kan han tih chuan mi thinlung a hneh thin lo. Mi te pawh hian a dawng ve lo te pawh hian an lo hre thin a ni. Mahse min tih tir bak kan va tih chuan mi hi a hneh chuang lo reng reng keimahni pawhin min ti lawm chuang lo lai a hi erawh chu tih lutuk lai hi kan nei thin em aw tih lai hi ka ngaihtuah thin a. Thlarau kan duh, Lalpan chu chu hmachhuan tur pawn min duh lai hian Lalpan min tih tir lo hian keimahni ropui duhna hian rau anga lan duhna hian kan ti vak ang a, erawh lai kha chu a awm ang tih hi ka hlauthawng ve thin a ni. Chuvang chuan vawiin hian keini Pentecost Kohhran Mizoram UPC te min kohchhuahna ram hi Lalpa hian Kan inhmahna tur te zawng zawng min pheh sak a, amah chauh innghat turin min ti a, amah uap mai. Pathian hi engkim ti thei kan ti chung hian amah ah hian kan va innghat lo em mihring tin lo. Kan inhmahna ve min pheh sak vek lo hi chuan amah hian a innghat thei reng reng lo mai hi amah uap mai. Tichuan Lalpan min pheh sak zel min pheh sak zel a, amah chauh innghatin hian kan lo kal ta a. Lalpana kohhran hote min hruai a, tunah chuan hma kan sawnna te kum 25 chhungah hian kan hmasawnna te hi han thlir ila a ropui em em mai. Mahse, khatiang kan tlukna ngai ang bawkah khan rawngbawltu pastor fel tak tak mai te kan nei a, zahpui awm lo tak tak mai te kan nei a, chungah te chuan kan innghat leh mai a ti hian a lo awm em? Vawiin hian chung chu inngahna tur a ni chuang lo. Lalpan a. Biakinn tha te pawh min pe ni maithei, office ropui tak te te pawh kan nei ni maithei, motor ropa tha tak tak te pawh kan nei thei ni maithei, sawma pakhat te pawh a lut tha ni maithei, mahse chung chu inhmahna kan hman a Lalpa kan Lalpa kan hawisan leh chuan chung chu inhmahna tlak thingpui chuang lo a ni. Engmah inhmahna tlak a awm lo mihringah hian kan hruaitu ropui tha nia kan hriat te pawh hi Lalpa an inhmah lo ni nia chuan inhmahna tlak lo ve leh nghal tih kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan mihringah innghat lo ang. Lalpa chauh innghat turin Lalpan he kohhran hi min ko a ni tih hi kan thinlung hian kan hriat nawn leh hi a pawimawhin ka hria chu chu kan sawi duh se Lalpan thiangin kan tih rih te hma min sawm sa tawh se hun chairman chu ka hlan ang. Rawngbawlna kan an ren pa te a ti heng lai thil te hian nei lo ni mai a, thu an sawi kawngah hian chuanin thusawi te ngaihthlak nawm thin hian ka hria. I inhmangaihna lam an sawi te hi chu master zual hian ka hria, mi hian len vawt chuan thil ka hre thin a, Vawinia he ram tana an hnathawh te pawh kalsan huam khawp a, ram a hmul lo tan tur zing a mi a niin vawiin a hnen kha chu ka ngaithla a, a awm khawp in ka hria. Umm, he kan sa in Lalpa chawimawi nan kan sa ang a, Lalpan tawngtai min zirtir a chu hmangin kan hrilh dawn nia.